Tun ruma chuan namdang ten thla le huai chungchanga hian engtiang in nge an ton hriat te an soi chhuak ve thin tih kan ngai thla ho dawna mizo nena kan thil ton dan po hi aloin ang tlang pui hloma amai ro chu tlemin sakhona chungchang velte ro awang chuan danglam deuh hret chu alo om mai theye ama sa in hetiang lampang chanchin abikin ton hriat mizo ton hriatang chi ho kha chu he chanela hi chuan kan da to don lowa nitin kan da theilo hani point anin kar thla kang talin thlrang lampang chanchin ma se mizo ton hriat ni chi asi lo te kan ron da to don ani anron post na social media mun sang mi ka thiamang anga ka le lin te hi karon chhop chuak do na ngai thlak tla ka ni chuan like le comment te minok pek sak ve ram don nia anron ziang ang hian kan da mayanga ke hi pakistana khosa kania kanin hi kumsang khazako le somthum panga sakania kumsang khazako somsari vela khan kan lei ve ni heina kanom chung hian engma boina kan to ngai lem lo ma se no pang mai kalani line thil pahni danglam tak mai ka tong ve a kha kala shereng mai ni khat cho drawing room atang mi pakhat kalam panin aron tlan thut maya karum kong khar le drawing room kong khar cho ain ma chhon chia omania chu pa chuan mel reng chu nei lowa a plain vek mai ni cho out home chua chung na ron tla na adang le cho in chhong ma sabera ko om lain kanin le kan kianga masjid in rina bang chunga chuan thil engemo mishing hnim thla ang tak mai atlan liam lai chu ka mu bok mi panga paruk velin kanin chunglam pang cho thlrang om thin na ani thu min ril ka hreto boka kanina hnathok tu pathum te chuan thuam hno an suk lain an bula chuan tuimo om ve anga hriat na an nei tlat beka pahni te phei chuan chunen lai ngein an tong bok electrician pakhatin pindan chunga bungrua tlari bur ang mai hian thoma hria chauka chuan avatlan lut tanga la ma se engma awa mu chuang silo construction worker pakhatin kanin chunga chuan hna tho lain in chu ning dur tu rang mai hina hria a hual vel tu railing te chu anging na sakhop mai ma se ama chawin chu tiang chu hria kapa thian te pahni anlo zin tumin in chunga chuan ri an tuma pakhazok chuan zan khuain beng tu ani awangin a har phong maya a thian pa ambula mu bula chuan ingange min ben renga tina thian pa chu han zo ta a thian pa chuan a ben lo thu chuna lo chang box ri angai na han shelo te sin a hnu daya ram huain a ben zok pa khan kanin chunglam chu aron ru ve le a ram huain omzia a hre chiang le ni ome ma se kapa kanule keima ni hi chuan engma ngai mo tham kan tong ve ngai lowa kapuitlin hnuwa phei chuan ka tong le talo hrim bok thlaraw emo engpo omse keimani chunga chuan an thal hle po ni ma na midang keimani chung ko ni lovero an laka chuan an sual thung ni na langa engpo ni se ke chuan engma tun hnuwa phei chuan han hlau ka nei talem lowani adot le dana chuan Bangalore in pakhata thil thleng chungchang aron tarlam hi kan da thun zom le nge aron ziang ang hian kan translate le mai anga hei hi kumsang ni som poka kumaka chunga thil thleng tak tak ania engang point fin fia tum maila chana mu mal om thei mi lowa gurgaon na naga thomek lai nia kan company chuan Bangalore project poimo tak pakhat thok turin rang takin min son ta thut maya atira chuan kar tlem te chau ani do ne mokatia kar khatemo thla khatemo chung vel chau ni tura ka ngai ma se project chu aron zau chho ta zela a hun chung po an son ta zel bok atopa chuan arei tak chung chamangai don thu min ril ta maya chena tur mun ka nei si lo arang theyang bera apartment mo inlua tur kamamoni in ruak bungrua po lewak ngai ni lo zanlai dar som pahnia po ka bungro nei angang ne na kalu lu top thei tur bungrua kim vek le in peisa thlap chu ka zong ruta
ka thian pakhat chuan Facebook Marketplace a chuan zong turin min ro na post tam taken kual hnuwa in pakhat chu ka hmu ve ta hlo mai a thlalak ka hmu chuan ka thaw chu a chham lo chawani khopui chung lir theiri le khu wanga hreom tak ang kha ni lowa a hmun chu anom hmel hle maya ramngo hring dup le bu hmun zau takina huala chutakal tur chuan khopui thom beng cheng kalsanin hmun kil khor deuh taka kem ni vel kongjim taka tlana nga ya balcony tangin hmun hring dup bak hmu tur a bar lowa motor horn ri hriat tur a lowa concrete building sang pui a lo bok mihring thom tam lo boka mun fal ngaina tan chuan a fu ni tok mai ani tupa chuka beta nga la UK a anoma wangin ani chuan min en pui thei don lowa heti hian thil min hrilta karin lo lam de ani apartment a chuan tu ka lo wakalla security guard hena chabi dil ro idu chuan azan khat riak chin la anuami ti le ilu adon nia idu lo le chabi chu pelet le mai ro atia chupa chu khobela lenlot zaidam berni hial tura kanga ya nikha chu office aga boideu wangin zandar som pakhat vela ka ho thei chawa anei tu hena zana tlai to sia local apoyangem tin ka bazota local ro tin min chang ve maya chuta chuan zanlai dar som pahni ari don to anin lampang pan chuan katlana kilometer ni vel kongre tak zanthim le thingkung le bu hmun kara katlan zela a hmun ka bathen chuan security guard chuan ka apartment tur chu alo hresa engsoi set lovin chabi chu minu pe ve mai bok keipo chu kaluta in chu ka ena apan moi takem ka tiril ruwa ainan cheidan chu moi takani rong mu nuam tak le bungrua po alo omkim thlak maya banglaya chuan sana nal tak pakhat ain tara balcony tangin bu mun le coconut thing lian tak bak mo tur chu hom barlova fridge lian puja room washing machine da na utility room bedroom pahni engma han leibel ngai chu om barlovani zanma saber chu thlamuang takin kamuwa zinga chuan anei tu hna chuan he ni kalwa duwe a thalu tuk tin text chu kathon ta ngalani chu in kalwa lu dona chuan kanau chu karwal chon ka hruai lu ta ana kalna po anai jok don bok luaman po aina that ain atolem lowa kan du thu sam apartment kan hmuai mo kan ti man hial zoka kan lua tanga kar tlem te hnuwa thil mak taka thleng tranta thil ho tak kan soiliam mai ni ma se a hun lai khan amak ka ti em thil te hania utility room a chuan kongkhar a oma chu thli thomi asilo hian aroin khari le thu thina mi anlua piangin ain khar vele mai thin ani sia voi thum lai mai chu tiang chuan thila thlenga security guard in tum khat phei chu balcony tanga kongkhar min hon sak angai chang om ta hial mai ti chuan kongkhar chu kan hong reng ta to mai ni chumi hnuwa chuan kanau chunga thil thleng dang dai tak mai ka hrele ta chumi zana chuan zandar som pakhatemo som pahni emo vela ka ho tlang puya light chu alo ti eng vek zela engma ti lovina ni chu sitting room a chuan alo thu top zel engangi lamut lo tin ka zota ani chuan keima hi ka hlawani ati top maya ati ra chuan movie a hlom lampang ain wangi mokatia horror lampang hi angaina hrim ani po chu entolo turin katia ani po chuan ain tolo tur tho chuan min chang ve maya ma se chuti chung po chuan alamungam ta chuang lo kartlem te hnuwa chuan office atanga ka holain chu kongre tak kilometer ni vela thuya chuan kan tlan le ta driver nen chuan kan ti ya he mun hi a hlo omiti lovem ni tin driver chu min zo ta a mun hi chu a hla chu hla deuh ma se a boruak vel hrim hi chu anuam ka ti ya kan ti lai chuan kan veilama chuan thil ka va hmuwa meichhia pahnian lo ding an hmai chu puanin an tuam veka an hmai hmu tur chu om lo reng sari moni hian an hmai chu an tuam maya anin tuam na chu a nge thle ni yang
eng tin ma thli thot po chuan mel chu lang thei reng lo an hnunga chuan bung hun le thim tham bak mu tur chu om lo bok mak ka ti dewa ma se engma soi chuang lovin kan tlan liam ta ni anu de wa chuan in chu kan thlenga in kan lut le chu in chunga thil dang lam tak om chu ka hre thiam tat mai kanau hlo nang chu ka kai ve tai mo ti mai tur hi nia tharau lampanga in vonnan zinga puja ka nei ji thina dar ganti mai chu ka ti ral thina in chunga thil thalo no bona ta na kan sa khoina kan ti thina ni ma se thil mak ta ka thleng le ta kan dar chu thok le khata aron ke ta thut maya thir hlom ridve pa ngai takania chuti yang maya ke thei chu ani si lo eng tin ma ke la khan kala tok box si lo wa kala khong ri lo bok aron ke ringot mai ni chu kain ringa eng wang ke nge ti ka ngai tua eng tin mo tuemoin min vauna ni hian ka hretlat pe ka ni chu thlani hnuwa office ka om lain kanau chu miron ko la in chunga la zong chu ade zok thu le a chelai an hria thei mi lo thu chuan mi chu aran hrila keipo ka horang hle abula chuan electrician le security guard an lo uma ma se engma that lo na an mu chuak thei lo wa werte chu a thave kan ti boxi ma se a phezuk zuk reng mai ni chu atopa chuan engma thil thalo thleng lo ang hrim chuan aron pa ngai le tang loya kanau chuna hlawim ema a thenu pakhat aron ruaya ina lurwal chuan heina hian thil thalo tam lu tu chuasan wat ro ngatia ma se ke chuan a thu soi chu kala oi du ta chuang lo bani anu de wa chuan kongpuya mei chia pahni ka hmuna khan thalak kanin chuan thlan pahni hi alo om reng maya chung ka thil mu le kan thil ton vel te kan manager hna ka hril chuan thil thalo omani chu inom rengani chuan a chhuatir du ton hau lo chewa inom rengna turin engemaw ati zel don aron tia chu thu min hril chuan min ti hlau hle kanau pindan kong khar chu chumi tum chuan na sa takin kanau chuan aron beng ta bur maya ka pindana mianom tin ronau vak mai bok kabalu chuan tu ma ka bamulawa ma se kanawin tuemoin min din chala kabana mer atia abana chuan ban thachak tak main a mer na hnu ma chu alo lang kut maya no pang ang dewani ati boxi a thil ton le chung bo ruak hrim le ban vela kut thlang kut mai te chu arap thla ka ti ema kan chuak tak ngalani kan chuan hnuwa chuan thil pakhat ka han la leya balconia kan tulsi kung sagraplan le kan thil da demon protector anti zong te chu chuat laya chuan alo tlake dar maya atopa chuan erong bol na lampang atanga ka chualai chuan ka hnung zanga hian kudwat tak mai hian miron khoi tatlat mai katlan chuak rang te sin chu hmuna chuan voi khatma ka kir le talowani devon khuwa thil thleng an soi hi in ngai thlak chunzom le tamai la he kan thil ton hi kumeng moza chung chu soi chua ve ka cha khop mai a chan chu thil thleng kha enge ni chi ti hi voin thleng mai hian kala hre thiam lowa devon uk a khopa pe to taka ka sei liana kumsom pakhatemo kumsom pahni kan in kan chung ku chuan chuina chuan kanin suan lu ta kumsom pariat kan i thleng kanoma ka pindan chu pindanom sa son remania kan maluka benet chung ku chuan ka pindan omna mun chu pindan ta na an lo mang thina kumruk don lai an lo lu to ni an malama chuan chamberlain chung ku chuan kumsom ni panga chung zit mai an lo chen chil to boka chu ka pindan chu bungro da kholna ta na an ni chuan an mang thina ni chamberlain chung ko malama chuan chu in chu ran en kolna in ani thina kan chen lai poina malama an man thin nu ma te chu mu tur ala nuala kota chuan aran tui anin tirna tui kuang luite sakor phei khokle thil dang te ala nuk mai kong khar pui tang lu chuan huan thlengin kong pui chu pheya sakor lian tak po akal tlang theina tura zawania
in chu an sak dan adang dai hle maya a chung chu mun hnia a in thenang mai hi ni step ma saber panna chuan bathroom pahnih thuam hno dana pindan le library te reuh te oma chu hnuah chuan kanu le pa ti pindan a oma ale lama chuan step dang a awm le a chu chuan living room a pawa chu step dang chuta chuan step dang chho lein kaunau pa le ka pharnu pindan a oma ka pindan chu an pindan chung chi a chuna bok anin lo sakdan hania bangin kanu le pa ti pindan ain kongpui pialama inom te hnai zoka ka room chu om ti na ni chu kanu le pa ti pindan chunga po pindan ruak zau takala oma chuta ero chuan kan lut khat hle thung thil dang lam tak engma thleng kan hrelo na a bo ruak chu room chung chun wam lovina vot rai reng maya tuma chuan kan tlo thadu lovani ka pindana ka omlai khan thil mak tak tak a thleng thina ka khumtlanga chuan tuemo thuve tla thian ka hre thina ka keya te akut chu aron ngat le thina a vot thlur zel stepa ki pen thom le ka pindan chung lama lo lu thom te ka hre fo thin bok ka pindan kianga chuan bathroom te reuh te oma ma se ka pindan atangin chhuah photanga ya bathroom light chuan po chhuana hruia neya benet chung kwa khan a mor vela thillem mundanga hanmu mai thei tur ni lo a chunga milem dum tle om hi an lo thila a kha tokin chu thillem chu banga chuan ain vori dat thin chu thom po chu ka hre chiang thin le maya ka pindan kong khara po rikar kar thom ka hre fo thin voi khat phei chu thil vot rai mai ka taksa tanga chuak lai hi ka hria ka phut na sate ma wangin kanu ken lai thleng ka thlau pha hi alani radio po ka ngai thana sa hle maya khuwa thim hnuwa radio voi khatal ka ngai thla thina thil maka thlenna sa jana chuan radio po ariwak wak zel a changin ari ran zoya aring le thut thin bok chu thil thleng nen a in zum lo ka hrelowa ma se hun lai chuan thil thleng nen a in mil hle nin ka hre thina min ti hlau bok chuti chung chuan chu thil chu tri bai o memo hlau o memo ni in ka hrengai lowa thil mak chung changa chuan ka hlau ma hle thina niya ma se chu pindana chu hlau lama po thok lowa thiana mo jok ni hian ka hretlat pe ka ni chu a kha to ke ro chu mi chu ati phu ve thina ka mul thi te po ati ding sung mai thin ma se min ti na tu mangina ngai lowa thil mak le deuh chu thom chu changin biak hria niom tak hen om thina minute so memo ai rei po thoma nei thina ma se changin kaning thin hle du tok to ro tin kaw khum chuan ka soi chu hrebe ni om takna top ngal mak zela chu ka hlauna azia chan tak po ni kano pan lai chuan ka lululin ka sual ve hle thin ti kan hril hra mang chu karil ru chuan ka hlau bangin min top san don chuang lo ti chu ani tok maya hlauna kalan tir chuan ati phur zo kanga in ring tok na nena don chon chuan torpo ati nom zo kang ti chu ka thin lungina thomin hril dan ani adikle a that thu ka hre hau lowa ma se ka thil ton zonga karil ruput mang po a thak vek thei ani kaunau pa le ka pharnu te point thoman hre ve zo thina zinga chuan an hriat ve lo ka zo thina an hre ve nge ya ma se anmu mang ni tura te an lo ngai mai thin chuti hun lai chuan kholaya chuan wen bar te reuh te a chuan waitress na ka thoka zan khat chu nu pa ve to tak hne na wen ka pa pe ya ani chuan mi lo en wunga o zo ye ni mo ka dress dik taka soya chuta chu ni cheng ti ro haron ti ya zoi ti hi ka ming dik tak ani lo ma se then khat chu min ko ve thin thung ma se min ko dan dik tak le kanin number le kong ming te chu a soi dik thlap mai box ya a soina chuan ka cheng ani ti ka hrila ani chuan ama chu Mrs Chamberlain ani thua soya an chung kwa chuan kumsom ni le panga chung chu kanin an lo lu to ti a soi tel bok ka pindan chu enge an min zo ta ke chuan ama pindan ngai lo na ka pindan tur kan siam tho te ka hrila ani chuan Mary mutoni mo ati tamai ka taksa zong chu avot ngal roi thei
thu soyom zia ka zo ta thil ma ka ton thin thu ka hrila ma se thil poya khoi ngai lo thu ka soi tel bok a chan chin min thil dan chuan common wamin a khu har zo ka ni karin thu te ka hrila Mrs. Chamberlain chuan ni e America chu common masin ti min lo changa in chu veterinary surgery ani ma khan America a tho thin thu a soya a chan chin chip chiar chu ka hreto lo ka lo zo chiang lo kha ka in chhir khop mai a thu soi zong zong mai chu ka ton ni na in mil vek ni lo ma se thil pahni soi ro ka thei hil thei lo wa ama sabera chuan bati kan han chem hluma arim aranom thinang kha hania Mrs. Chamberlain chuan America karum lo ni ta khan ana tho lai khan om ber thina chumi hun lai chuan electric po ala om lo wangin bati enga an thok mai thina mere chuan zandare vela na habanga in chung lama mu turina chho mai thin Mrs. Chamberlain chuan zandare vela office a thut lain bati khorim chu a hriat ve pho thin thu a soi bok kei point chu tiang chi chu ka hre pho mai ama ka biak ma khan birthday cake ka bati kan chem thi nuwa arimang kha arim ka hriat chu ang viawin ka hre thina thil maka ka ngai lo thil pahni chu alamak ta deuh mai Mrs. Chamberlain in kumsong ni panga chung in na lua chung khan thila dana mun dik taka ada chung na bole dai thina atar mit bo chen chu a soi chuak nge ya athar alei ngun le ti soi bok Chamberlain chung kwa anin suan chua do na khan in chungan bungrua anlak lo ho an lak hom le a chuta chon kel khata chuan box a hriat ngai mi lo hi muwa a han honga kumsom ni panga chunga athil bo zong chu boxa chuan alo om kim vek mai ni chu pindan chu tunaka pindan ni ta hi ni ya Mrs. Chamberlain in Mary Chanchina soi nuwa khan kauna pa le ka phanu te hena hril ka tum ve ya an lo hlauna sa te sin in chung lam bo ro ringot po chu an lo hlau em alo ni chuai rap thlang zo chu hriat an du ta lo wa voin thleng hian an langai thadu lo reng chumi zana chon inaw ho in ka khuma ka thuwa Mary yo mem tin ka naw chuwa ka aming Mary ani thu chuan voi thum ron nei turin ka tia engma chu a thleng ta reng lo mai ka be chu dong hle maya thian kan ni thei ka lo be sei ve ema in biak po dan ka zonga chumi hnuwa thian ni i du lo ti na im ni tin ka tong chuak le a chuta tak chuan kadar thalang tuk ber pakhat mi chu ari thui maya ain khari bur mai bok chu tu ber chu dar thalang tlang mora kalnan thir hruya oma ka hongna sa hle thin thli thona sa chuan ain khar thut theya ma se chuti lai chuan thlia thoi lowa tu ber in khar khan thir hrui kha tu ber chung lama ni lovin pon lama wadla ain kharna lu tu ka wangin thir po a khwar kok thei hialani chuin hnu lu ka chuan in danga kanin sona thomeng ma kan hrele talowa ka khoma tu mai min thut pui ngai to lo bok pen thom le thil dang po an re ta mak maya engkim mai chu atop ta mak maya ni